cybercrime kanin illegally dana kamin sila Public Gambling Act 1867 na mangkhanin Tunah hianin India sarkarin India ram state mun sang khoya pokhan ti theni tani chu mase permit kha kan ke mani ram state lottery department na tanga lak ve ngai thungta chu lottery department hen kum khatatan teng singa in permit hi pe ni in ti hlot lin thei chuan in khom man lo lekin kan lo khel vek ti hlawm khop mai a phur on don khop mai Tun episode hian kan startup som pakhaten kan thang chwa pathumnaah an Chengrang anon kawdon ani tin kan show hi inlo thir to chuan in shet thawanga kan soinon le anga startup kan ti hi Chengrang ani a tin Ngenmu kan ti hi investment kan ti ne chumia chuan sumai ni lo advisory kan ti te partnership te kha awama tin entrepreneur kan ti hi pasal tha kan ti te kha ni a ti chuan atobera chuan investor kan ti kha kan thang chwa pa te ani kan show organizers te hi Tharthilthlentu TiLi le Zonet te ania TiLi Tharthilthlentu Entrepreneurship MSME Support hi mizo mani kutke din tumte tan liawa NGO din ani bootcamp ka kan lo thlir tonga bootcamp fa khan idea thondi omani chumi changa ron in sui zomta richard le byak sang iten tuna hian Zopa Thul ti anon din chwa pui don ani hi lo mangu thang chua nu le thang chua pa te tlai lam chi bai vek ule ke ni hi Zopa Thul te kan ni a voina presenter hilal biak sangi kan ni a kati mei thi Richard lal mangai zwala ani a voina company hang co-founder kan ni ngala voina karon introduce tour hi Falung Fantasy betting website ti ani a chu Falung Fantasy website mang chuan enge kan ti ang kan ti chuanin ama sabera chuan Mizoram disposable income India today in Atarlan angin lion share of Mizoram disposable income hi service sector atang 50.08% kan laluta he 50.08% hian kan income claim zia chu Atarlang chiang MMA chu income claim lutuk chu ke ni chuan claim tala sut kyan kan tumane Mizo ti hian infiami chatak tak kan neya ma se mi puisha ta phaulanga velu pecha hi kan nei lo MMA chu wang chuan ke ni chuanin I tun aya sang jok le mi puishat an hlo theinan velu tha kan pedon ani India Times in Atarlan angin India sarkar hian heng fantasy betting games a hian 28% tax ala a hetiang company a income na tlem ber hian 13% ala a chu tiang ani chuan a khel tu ten an tha an nei thengai don lawa chu wang ke ni chuan 10% chau kan la don ani player chuanin athlonin assignin anga website a assignin anga chuanin aduber game a bet theito dona disclaimer le rules te chiang thaka tarlan ani dona wangin fair takin an khelanga player rated hi sport interactive company achangin Mizoram Pon Sport Big chu kan lei thei don ani keni chuan 10% chau kan lak dona wangin a khel tu mun thoma thena mun khatten an tha an nei anga 62% lai hi price pool akalang market cap hi India hian 25.44 billion ani a compound annual growth rate hi 13.9% ani heng fantasy sport te hi kumsom ni panga changa somli inkar hian an khel bera India hian user 18 crore an oma chungzinga 13% chu kan lak thei kan ring voina hian in hmaa pasal cha panhi kan ron ding chwaka Chengrang chale rin tla kan neya nang niin Ngenmu min pek thei chuanin kan company hlok na changin 7 achanga 10% hi pek chu kan in hma mani kan lo me 7 to 10% in an ron tran tlat mai tara le hey ki kan mong khian 25 to 40 years anita ineng lawa khi chu hey lai thu de po hi tuma kum som litling an lo om lo nya chuma chani khami lampo kha an sheril via wang tara le pur bar ta mi kan som masak berang ni ale asir berchang chan menga fantasy app sang chi hemi online betting kan tiang chi a legal status hi
a controversial deuh lek ani Tunah hian state te thunei na central ga kan constitution chuna da kan state a hian hi a legal dan ministry them o Goa le Sikkim a chun legal to nge me ya kan state a hian legal ani em kami ha cyber crime apok kan kala cyber crime kanin legally dana kami sila in public gambling act 1867 na mangkhanin Tunah hianin India sarkar in India ram state mun sang khoya pokhan ti the ni ta ni chu mase permit kha kan ki mani ram state lottery department atang lak ve ngai thung ta chu lottery department hen kum khatatan avoi khat an voi khatina kum khatatan hen cheng singa in permit hi pe ni apeto chawem chu permit chu kanla lalawa Tunah hin ideal stage kanla ni wangin permit chu Tunah hin kini kan tlang permit chu kan lang hal thei ngal kami Tunah yan so IFSL department hemi institutional finance and state lottery department hei athunei to sang le ain kol to chang to department an nia khilaya khen ni han bel chiang deuh lek ula in ti dan turte in model te khan soi fi chiang de ula le a license ti mayang mo a permission ka alla masangai ula in roll out ma in ka du le mai chulai chu chu kan tum dan che poni roll out main permission hi ama sabera step ma sabera permission chu kan idea nen kan la ngalang a market hi liana in present ang deuh kan indira ma hin tunen a thang chak lutuka online betting and gambling hi da chun mizo player ron tel vet runum ka phuram ka tia te patop chowula lotling ngai turin du sakna ka hlana chu presentation na thak tin nia soitongin India ram phei chu a market hi liana mi pui gan tam me ma tin inline hemi in line angat phei chuan India ramang in cover the ni chuan in hlotling ang ti karing ta ma se ka ngai poimo ber kha antinan Tunah te po antinan tu pon ron invest don ta se registration khala lo tlat me ya khalaya le permission kha antinan license authority atanga permission kha ma helain pitch ma kha chun ron nei thei ulang chun du thu sam angem o kalautia July chu Ngenmu kha kan la nei lo wang khanin chu lo nei tai la chan chu chan ma sak ber kha chu kan tuma Tunah chan he idea ringot ala ne sia khami tu khan Ngenmu kan la nei chalo ni chu wang chanin kami a permission tur Ngenmu tur kha kan mamo ber chu ni ta ni a permission to a permit le a website ing lo a pania khan permit kan la nga website kan siam leng hal nga aran thei ngal Ngenmu chu web development atanin mangdon te kan na manghal don ole kalome ki in han soi chang khan ka se ve deuh chu maya ka ngai tua lo lampang takania emi online gambling lampang te po han soi vak tur ka se lawa India Tunah web developing ti ma khan chuan registration chu alti thei thoin karinga tin registration ti tur khan Pawisa angai tam view don mi ti te ril rualo oma antinan kilometrangin verbal approval te point nei to nge chu ka selawa enga chiange Tunah hianin Mizoram State Lottery hianin permit a pek dan hi per year in akala per year akanin affairs na hianin singania abaki chu cheng noi ni te hi ni thina wang hian chu a company value tanga chu tani wang hian affairs na hianin cheng singania chu angen mo ta khami kha per year turang han kan nei me lo wang hian web development ti main englo chu permit chu kan la hala kan lama saberang nia chu ne kan soina chan chu Tunah hian phalna khaila nei lo ni a mol mang de hlek zong in han soi taila ti phalna khaila nei lo wa lo invest du taila chu ti za cheng do hi ka ron invest ta ni amero chu a phalna petu chu khan an lo phalle si lo khan a buai thak ve don riu maya alai te kha a website akha I invest nelen bet anita kami a bet na tur kha a website akha a mind permit kha kan nei photanga permit kan nei nuwa kami a website akha kan siam chawang ole nia engpo ni se in ti hlotlin thei chuan in khom man lo lekin kan lo khel vek ti hlawm khop mai a phur on don khop mai chete kan belle lo kanga
license hetiang ang chi sum don na reng renga chuan license nei olsam vok lawang chi hi olsam lo tura kan ngai deuh leka trade barrier antia entry barrier te pon di bok ta mi dangina a phur sat leina kan ti ve te ngan ti thu thei lawang chi khania license in nei theya marketing in ti that chuan revenue thada in nei thei don in ka shia tin Mizoram market chaw lo deuh state pon po in tin zone tura kan ngai dewa a first year a hian mo a first year a hian in Mizoram sport kan ti na chan chu a scope a khanin website a hian in soile taila website a hian in sport bi kan Mizoram chaw kan scope na chan chu Mizoram chung bi ang kan scope thei ni chuanin kum khat chunga ta na a servicing zongjong nen hian in jeng sing rukin kan complete thei don ta ni Mizoram pon ani chuanin kha a to do na wangin Mizoram chung chaw kha kan scope ria first year anga chuan kum khat chunga anga chuan anu lela ma chuan north east te India international thing na scope a chuak ve kang idea thadeu le scale all India ang po scale the na chance thadeu ngeni opportunity lian deu omin ka shia in ti don chuan in lo Ngenmu hin lo mu ni chuan license kha arjen mm pakhatna chuan pahnihnaah chuan user interface nuam deuh man nuam deuh ni ro si o web application man shom deuh hi ngeni mi ko lowa ani nom thina user tan kha khanuam deuh in siamola a share kha interfere deuh them 7 to 10% anti kan arrange lo deuh kan 10 ti mai ngo chuanin 7 hi kan du dan ania amero chu idea stage te kan la nia ke mani mang poa sum ten lo siam ve thina te kan lo du ve thonen ten thleng khanin in biak remna zirin kan up the kan ti na ni thadeu in ti don nia kalome oi sum do na chung changa chuan ton shiat nei ve kan nia I boot camp pa in shia in mel shat chana tero in chak na lai le in chak lo na lai po in la in shetok lo mai thei chu jury te po ina tuna an lo chin che ngal tur ani a noi ni pe tur cheu hian an ring tok cheu ngem achan chu pakha jok lung oi lo in chhuak dei ula a boy mai thei tero kanai ka chu jury te ponan ngai to angun viau ka ringa cheng noi ni pek turin rilruan pu ngem ti lai ka chu kan jury te ko ta dangwa in la thong ve em ale heng pa ni se kan lo ma chuan bel du kan nei to lo chuan kan kaltir meng ale kan lo me kan lo me tu ke